Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Hei tun tum chu mipuiina kan lo inrin siak laih laih tu ber nge ni ang? Dampa bialah Pu Rintluanga aiawh tura candidate an puan hunah tu ber nge an puan ang tia thu inchuh a awm luai luai laiin zpm lam chuan candidate an puang fel ta reng mai a, Pu Vanlalsailova an puang ta a, Pu Vanlalsailo hi tha viau turah chuan kan han ngai a, aaa inthlan hmasa khan Pu Rintluanga nen inkhingin Pu Rintluanga kha vote 200 chuangin a hneh lo kha a ni a. Tun tumah hian opposition lam te hian tute nge an tih dawn a, tute nge candidate ah an ruat dawn tih hi kan la hre lo va. Candidate an puan hunah a chiang chho turah ngai ila. Opposition lam te zawhna kan han zawh chuan engtik nge ni ang tia kan han zawh chuanin opposition lam chuan a Pu Rintluanga thlarau pawh a zawh awm e tunah a boralna pawh a la rei lo a tiin min lo chhang a, tin Assembly House ah pawh sunna em pawh kan la nei lo a, a chhung leh khat te leh a party pui te pawh an zah awm alawm ti ten min han chhang zel chu a ni a, amaherawh chu an puang har bik lo turah i ngai phawt ang aw, engpawh se inthlan candidate zpm lamina an puang hi in ngaithla phawt teh ang. Awle, kan hriat theuh angin tun hnai maiah Dampa Assembly Constituency bialtu mla Pu Lalrintluanga Sailo chu a lo boral tak avangin a hmun ruak a lo awm ta a. Chu hmun ruak chu party kan nih angin inthlan te lo ngai ngei anga engtin nge niang tih kha rilru a awm nghal a. Keini zpm pawh khami atang khan kan han inbuatsaih chho ve zel a. Chutih rual chuan hma ang reng tak khan din tum campaign mai tih tuai kha kan hmur ta tuam tuam mai a, kha kha a a buaithlak thei dawn tlat mai tiin chhung inkhawmah hman deuh lawk khan kan puang kha a ni a. Tuma in party hriatpuina lo chuanin hma i la lo ang u kan ti a. Khami chungchangah khan vawiinah hian lawmthu han sawi pawh a tulin ka hria a. Kan party mite sum te pawh then chuan an lo seng nual hman ngei ang a. Khang ho zawng zawng kha kan puan hnu khan a reh ta thap mai a, a lawmawm hle mai. Discipline tha tak tin mahni pawhin control thei tak khatiang mite kha kan lo ni tih kha a ti lang chiang khawp mai a. Chuvang chuan vawiinah hian a remchang bawk a. Lawmthu kan sawi a ni. Heta tel tu heta tel tum te khatiang lo buai tan mek ang chi te leh khatiang pawh ni chuang lo te pawh ni ang a, ei hming hi sawm chuang zet kha a lang a. Khang zingah khan pakhat chauh kha thlan tur a ni a, a chuang te kha kan sawi kai hram duh a ni. Campaign chungchanga thuawi tak leh party rilru puitling taka pu ang khan kan thlan loh te, candidate ni lo te, Khang mite kha rilru puitling taka kan inthlang tur hi hmachhawn thei turin ka ngen chu a kan hlawhtlin ngei pawh ka ring a ni. Party in Dampa bial by-election lo awm tur bik atan hian nomination committee a hranpain a siam a, tah chuan member pakua an awm a. Chung mite chu Tun Zirtawpni ni 22 August tlai leh zanah khan thutkhawm a ni a. Nomination Committee chuan ngun takin kawng hrang hrangin a thlir a, dinhmun hrang hrang te pawh an zir chiang ve a. Chutiang a tih hnu chuan lungrual takin Dampa Assembly Constituency by-election ah zpm official candidate atan Pu Vanlalsailova a puang ta a ni. Kan chibai anga midang chuan ban hunah ti mai teh u hun enge ni thu te la sawi dawn bawk si a. A hmasain Lalpa chu chawimawi nawm rawh se. Pu Chairman leh kan hotu leh helaia kan Minister leh mla kan OB te leh kan lungrualpui Zawng zawng te Zavain Lal Isua hmingin chibai ka buk a che u. Nia kan hriatnak ang khan kan bialtu Dampa bialtu zawm tak Pu Lalrintluanga Sailo chuan hun lo taka min boral san tak avangin a hun hma 2028 hun pangngai kan tih hma a inthlan that rum rum a lo ngai leh ta mai hi a pawi ka ti tak zet a ni. A hmasa berin. Kan bialtu zawm tak Pu Lalrintluanga Sailoin a kalsan tak a chhungte hnenah ka tawrhpuina thinlung takin ka hlan nawn leh a ni. By-election kan hmachhawn hetia lo ngaih leh takah chuan bial ruaka puan a nih atangin inthlang tur chu candidate a awm ngei ngei ngai a, kan party atangin mi fel leh ding awm tak tak te Hming pawh a ri nawk a ri a ri nghal nuk nuk a, kei pawh a hma lo ding sil ve tawh kan ni angin sawirik zingah te pawh loh theih lovin kan tel ve a, ah zawhna tam tak te pawh ka dawng a ni. Amaherawhchu tih dan phung pangngai angin e by election a nih dawn hian tu party ah pawh a duh duh ina dil ve thiang a nih angin confi taka ka ni dawn e tih theih bik lo va, Pathian leh Nomination Committee ten an rawn ruat ang chu lawm taka pawm turin ka lo inbuatsaih tawp a. Chutiang chuan kei pawhin lei lama rilru lo rilru lo ruahmanna hi mihringte chan a ni a, lei chhanna Pathian tiang deuh khan ruahman lawkna Midangte nei ang bawkin a thei ang angin hma chu kan la a, ka la ding ve ngam a nia. Ding tur pawhin ka la inbuatsaih ve a nia. 2028 te hi din ve tumin hei ka la inham tang ve a nia party ah tih te hotute pawh kan hrilh a. Mi fing fel thluak tha tak tak kan party hruaitute pawhin dawnsawn nuam tak takin Amaherawh chu intiamkamna engmah awm chuang si lovin tawngkam ngaihthlak nuam tak takin min lo chhang zel a, chutiang chuan a thutlukna erawh chu Pathian leh Nomination Committee a ni dawn a, chu chu lawm takin pawm ang che min ti angin kei pawhin chutiang tur chuan ka lo inruahman lawkin ka thinlung pawh ka lo fuih lawk a. Tichuan hei tuna kan hriat tak ang khan Pathian leh kan Nomination Committee te Kal tlangin duhsakna ka han dawng nawn lehin official candidate by-election lo awm tura zpm party hminga ruat ka ni hi ka thinlung takin ka lawm a, ka pawm a, chutih lai erawh chuan kan party headquarter mi leh sa zawng zawng te a bikin min thlawp vek dawn tih ka hriat rualin min thlawp tumna kha a ai nasain han ti pung leh hret ula, tichuanin theihtawp min chhuahpui tak meuh turin ka ngen chu ni. Khulai bial khu tun dinhmunah deciding factor angin lang hrih lo mahsela kan inthlan leh tur awm zawng zawng nghawng thei thil a nih ve tho avangin kan ṭan ah ṭan luat a awm tak tak thei dawn lo. AMC te General Election lo awm tur zawng zawng te chungchang hi nghawng tel ve chin a nei theih dawn a. Mipui ten Dampa biala kan dinhmun kal tlang hian zpm hi Tehna chi khatin min teh thar leh dawn a ni. Chulai chu hriain kan thinlung tak takin helai hi vawngin theihtawp chhuah tlang ila. Tin, chutih laiin tawite ti bawka min ngaidam hram la, tawite aia tlemte belh kha min pawmpui la, pachang rilṭam hun chu la ni lutuk lovin ka hria. Thil pakhat sawi hram kan duh chu hei ka hming lam rik a nih rual hian Bial vil tha lo tih ang zawng te pawha han insawi zeuh zeuh a awm a, ka pawm lutuk bial vil tha lo tih hi ka dem reng reng lo che u, a chhan chu bial hi vil tha lo tura tih kan nih vang a ni tih lai zawk kha kan sawi duh a, a chhan chu kan hotute thuchhuakah hian bial hi vil tha lo tur maia hrilh pawh kan ni lo, vil lo tura tih kan ni a, candidate vanduai ta te zawng zawng kha. Nge intineitu a lo inleng ngawt chi kan ni lo tih kha kan hria a ni. Hun lo la awm leh zel turah pawh a nihna takah chuan din phu ve tawh tak tak te leh ding ngei awm te tana a tla ten ka bial lo tia lo block bur hi thil mawi pawh a ni lo va. Chuvang chuan mawi takin rem an rawn ruat a kan hotu ten bial lo vil thawr thawr kha rem an ti lo va. Kan aiawh turin Minister bial hmuitu tha tak tak min pe a, chumi zawhah chung mite chu hahdam zawk leh ko ritu zawka bial tan an chet theih nan an han chawlh lai lawk tir lehin Organization GS in min rawn bial leh thlap bawk a, lo zuk inrawlh ve ngaihna chiam a awm lo bawk a, keini ai mifing zawk kutah dah zel a ni. Amaherawhchu chu min vote ve tu A kan tlak dawn leh dawn loh hre chuang si lo a, house to house nen lam sum leh pai te pawh nia nge, chungte chhungkaw mamawh sorkar hnena thlenpui tur chungchangah loh theih lovin Miniko lamah kan palai ngaih ve chin a awmna erawh chuan min hrethiam a ni tih kan hria a, kan theih tawpin kha lam kha chu that leh that inrulh hun a ni em ang a nia min dinpuitute chu kan kalpui ve tur alawm tiin Rilru inthlahrung takin Meniko-ah kan zu lang ve leh zauh thin erawh chu min hrethiam tih pawh kan hria a, lawmthu kan hrilh cheu a ni. Tichuan, hei nia kan hun te a lo kal zel a, i headquarter-ah a lang tha lo te pawh min ti a, ka pha lo kha pawh kha i min duhkhawp lohna hi a awm vek a ni. Chuti lai erawh chuan in mi ngaihdamna ka chan theih nan chhuan lam awm ve hi Tlingah min lo pawm sak turin hei hi kan sawi leh zawk a, kan Chief Minister nen sorkar tirh khan kan inbia a, ka tlak thu ah pawi min tihpui thu te min hrilh a, ini tan tih tur a vang ta hle mai a, chuvangin min ngaihtuah em avangin ani pawhin rawngbawlna i hmuh ang ang kha lo tlan zui leh mawlh mawlh rawh aw min tih avangin rawngbawlna ka hmuh ang te ka tlan a, foreign thleng thlengin min koh leh tak avangin a thla thum thlali lai cham ngai thil te a lo awm ta a. Tin, headquarter chhung inkhawm ni tak vawiin thawh tan angah hian tunlai hi KTP sawmna ang hi khual khua ah riah rem chiah si lo hi a tam em em mai a, rawn let leh a zing dar thum vel a rawn thlen ngai. Hetia headquarter inkhawm lai bawr vela tlan chhuah ngai ni rauh si hi program ka ngah lutuk a, chu chuanin chhung inkhawm hi mi thulh tir nasa a ni ti lai pawh kha min hriat sak pula inngaihdamna ka dil rualin khang ka rawn sawi kha min pawmpui turin ka ngen bawk cheu a ni. Awle, chutiang chu a lo ni a, a tawp berna tan chuanin kan bial lampang Dampa bial te pawh khawngaih takin hemi thuah hian kan bial te opposition bial kan lo nih kum khat leh thla riat lai kan nih chhunga harsatna tam tak kan tawh te kha hre reng ila kan hmangaih kan bialtu Pu Lalrintluanga Sailo bial hmangaih em em tu a kal takah chuan A hmachhawp ang ang te pawh theih chin chin a chhunzawm zel turin ka rawn in hlan ral dawn a ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni. Kan bial chuan kan duh emaw duh lo emaw inthlan that leh kan hma bak avangin bial chuan ruling bial ni mai thei dinhmunah tunah hian opportunity hun remchang tha tak Ruling mla neih theihna chance kan nei a, hetah hian General Election kan neih dawna kan rilru in tunge ka vote ang tih a ngaihtuahna kan vah kual tir ang chiam kha. a hun tawh hrih lo. Tunah chuan ruling bial ni turin rilru kha tunge tunge tih lam hawi lam awm tawh lovin zpm ah lo insawh nghet tawp hrih mai turin ka ngen tak meuh cheu ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. I opposition nih chuan bialtu chak tak pawh nei mah ila sorkar kalphung danah thil tih a har hle a ni tih chu a bial mipuite pawn kan hre vek a, kha kha tunah hian engkim ka hnena min lo sawipui rawh in tih tam tak candidate tla ni ringawt chunga thil tih hleih theih bawk si lo, mla anga min hmu deuh rauh bawk si, ka ni lo tih in hre bawk si. A, mahse in pangchang bawk si, ka theih tawp kan chhuah pawh a, a theih ngang lo a ni kan tih thin kha a tih tawp dan kawng tunah hian a awm ta e tih kha kan puang duh a, chu chu Dampa bial mipuite kutah kan thinlungah awm reng sela, chutiang tur chuanin kan rilru pawh tunah hian i insawh nghet ang u. Party dang atangin mi tha tak tak pawh an rawn kal anga, tunah hian mi tha tak tak In candidate vek tura ngai ta ila, tha ro ro ah pawh ruling atanga tha chhuak chu benefit chu awm leh deuh zawk turah pawh ngai ila. Chutiang rilru chu pu in a mi ang kan thinlung te i tunah chuan sawmkhawm hun a ni e, inlungrual hun a ni e tih ka rawn sawi duh a ni e. Kum khat leh thlariat chhung kan opposition laia kan che dan leh kan ro dan te A hreawm kan tih dan te a theih loh tih hre tur ringawt a sumo ticket cheng zanga a kan han cut a, a theih loh tih hawn tura zanga bawk a sumo ticket kan cut thin a kha tunah chuan a theih tih hre turin a kan insenso rah hi kan tel ve ngei tawh ang tih ka tiam tlat cheu a ni ka lawm e. Awle, khati zawng kha ni leh rih phawt sela mipui ten Comment lamah khan enge in ngaihdan tih te in rawn sawi dawn nia. Awle, thlirtu zawng zawng te in zavaia chungah lawmthu kan sawi e.